in ring rengin I omang u ziak tu sang te Ronald marka bung som pathum chang som thum pathum film khur ula in ring renga omin tong trai ru ahun chu in resi lova khovel hi akal ngai hian akal mop reng emokan ti lai hian lal I suan alokal naya thil lo thleng tur asoi te chu an lo thleng vek to ani ber hi naw ve tan tirna anga alo soi ho chu a thleng vek to ma se kan ngai ven pe mi si lo lalpa lo kal hun ni le dar chu hello maila a nai to zia khovela thil thleng te hian atilang reng to ani hi pathian bengai lo a thu chiara ngai thlangai lo kan ni chuan kan omdan thlak thuai anga yang chuti chau po nilovin dan anga nein rin na tel lova pathian biak hi simang u thara wale ti tak zet na tel lo chuan in po na kan nei thei mi si lova athu kan riat kan rin na a chau keima nia a tharau thiang hlim chuan min chin chia ani sia rin na lo chuan pathian lom zong mi ni rual ani lo lal I suwa hi local thut ta se in pe sa reng hian min ron mu angemo chule ma ni theu hi rin na a kan omem ti hi kanin fi reng hi atul viau ani kan thiam chan na Krista lovin pa pathian hnen hi kan thleng thei hau si lo pathian ma a chuan misual le thi mai chau kan lo ni thin ma se tu na chuan Krista a mi fel le pathian fa ni theina kan lo nei to ani Krista a ani zel lo chuan eng kim hi eng ma lo mai an niang kan nun na tur hian thil tak tak ngai ven a hun to chu kan lalpa Isu Krista chanchin tha hiani hei hi ngai ven masak bera kan nei chuan kan da poimo masak zok thin te hi chu thu taka hian alo kim vek zia kan hu fia zel bokang chutianga kan lo om minron mu huna chuan chatuanin kan lom na hi are to ngai lowang van rama chuan thil thalo nat nate engma om to lovin nuam zong chenin kan om to zokang hlim top om lo na huna kan kalve nge ya pathian thin ur tong lova diabol le a hote remna tur kan pumpel theina hi lal Isua kan rin na a chau ani Krista Isua a chuan thil siam thar kan ni vek to aring le ring lo mi ring thar ni na nun pui le nun pui lo inkar ani to zok ang kan ma a sual ti tur omte lalpa minga kalsan zel hi atul ani sual ti re lo ring tu anga lo om ngot hi thiam chan na ani mi si lo nun thar nun Krista thi na le thole na a kan lo chan to hi kan lo nun chua pui hi atul ani khovela hian Krista a chuan van mi ni na kan nei vek to ring tu te chu lal Isu lo kal huna po ama muak turin chhum zinga te khian Krista a thi to te rolin lak chovin kan om don ti min ril ani kha chuti chuan lalpa hna kum khuwa in kan cheng to ang ma se rin na a om lo in ring renga lo om lo te ero tra le hathial na pai anni thungang ni tin hian lalpa pol na hun in siam thinang u kan na tho na le thil ti apia nga po lalpa ro puina tur
zelin rin omle dik tak a ti in taimak i chuang u sual lama po kan taimak thei viau chuan chatuan nun na a kan lu na tura taimak chuat chu pathian tan mi fing an lo ni jok don ani lalpa ne na heleya lo tlin na chan hi atlo po atlo ber jok si a hetia khovel akal pa ngai anga akal mek lai hian lal i suwa hi alo lang thutang mathlir eng tak nei turin Christarin na ilo om rengang u mathaya bung somni pali chang som thum parukatanga thum kwa nima asela chumini le ahun thu chu pa chau lo chuan tu man wana vantir ko te po in fapa po in an relo tin novadam lai ang bok kha mi hring fapalo kal le na chu ani ang chung ni tuilet ma te chuan nova longa alu ni thlengin an einan bara nupui pasal anin nei thin tuyalo leta anza a alak bo vek malo chuan engma an relova mi hring fapalo kal le na chu tiang bok chu ani ang lalpan mal som churo se